Polthum mizo zirlai som le pakhatna mizo hun puitte ti kan zirdona kini na hun tia kan soi hi manlai mizo pi le pu te chuan thadet atanga tharal thleng hian thakhat ti in an chiar thina chu an hun chiar ve thin dan ani tunlaya ero chuan calendar zuin mi in hun kan chiar towa thlasom le pahni chu kumkhat tin kan chiara sab le mizawin thla a min chiar dan hi chu hetiang hi ani sab tong chuan kan hret thawangin January February March April May June July August September October November le December ania khang te kha mizawin thlachiar dan kan nei rang ve a chung te chu January chu polkut thla ti in kan chiar thina February chu ramtuk thla kan ti mai zel ani March hi vau thla ania April tau thla ani May hi tomir thla ania June hi nikir thla ti in kan chiar thin bawk ani July hi voknia zon thla ania August hi thitrin thla ti in kan chiar bawk hetilaya hian kan zirlai bu hian thlazing ti in ein ziak tho boka hei hi soidan chini a oma thitrin thla ti le thlazing ti hianin thil pakhat soina tho ani ti kan hredon nia tichuan September hi mim kut thla ti in kan chiar thina October hi khuang choi thla kan ti bawk November hi samul pha thla ania tichuan December tlatop ber hi mizo chuan poltlak thla ti in kan soi thin bawk ani mizo hian kumkhat chungin hun hi hun pui palia kan then lia chung te chu nipui te fur te fawang le thlasik te an nia chung pali te chu amalte te hin kan han soifia le don ani ama sabera chuan nipui ania nipui chu March atanga May thla thleng a owa tin March thla hian kut ro pui tak mizowina kut kan nei zinga ro pui tak mai chapchar kut a om thina April thla chanhulama hian tawruah a hawng tan thin ani May thla chung hianin ruah thimpui a lo haw bawk thin ani nipui lai hian ruah a sur khata ni a sain khua alum hle thin ani chu wangin kholum lai ber hun chu nipui hi ani an ti bawk kan soitak ang khan nipui chu March atanga May ania amizo tong chuan vau thla atanga tomir thla ti na ani chu hemi hun chung hian ruah mizowina kan ming phua chini a om ve sana chung te chu tawruah le ruah thimpui ani tawruah kan han ti hi nithum chung a hun bi in ang lowa khan ruah nasatak asura tin thli po a keng tel thin bawk ani ruah thimpui ve thung hi chu khua adur khoi khoya a thimmup a ruah nasatakin asur thin bawk ani hun pui pahnih na chuan fur kan soifia ve le thunganga fur hi June thla atanga August thla thleng a aw thina chu amizo tong chuan nikir thla atanga thazing
emo thitrin tha kan ti khami inkar kha ani jun thalai hol vela hian nikir ruwa asur thina cholkar khatlai te khua a cheng thin ani hetilaya khua a cheng thin kan han ti hi ruwa bang lovin asur char zel tina ani ruwa tuitlak tamlai tak tia soi ani bok kholum lai hun ami ani thowa mase ruwa surin ati dai thin ani khonum lo lai ti ila kan soi sual lawanga mase he hun hi apoi mo vetlat ani thlai tan atangkaya mihring te tan hlei po atangkai hle ani ruwa tui atama thlain angeya mihring te tan po tui alo tam nge chuan min chok zang khai thei hle ani mizo hun pui pathumna chuan fawang alo le ta a fawang chu September atanga October thla thleng ania September chu mizo tong chuan mim kut thla kan ti to kha tin October chu khuang choi thla ti ani bok chuti ani chuan fawang chu September le October thla hun chung kha ti na ani he huna hianin ruwa tui atok chawin atla a atam lutuk to ngai lo ani tin October thla hian ai ruwa asur thin bok he hun fawang ti hi a zia chu fa ti chu bu ti na ania wang chu thatlai hun ti na ni chumi zia chu fawang ti zia chu bu thatlai hun ti ila kan soi sual lawang lo nei tu te tan o len lai ani bok khua athiang em a avat nuam tok chi ani Mizoram hun nom lai ber anti thin bok nge ani chu wangin man lai chuan fawang huna hian inti hlimna hun thaber nia an ngaya he hun chunga hian khuang po an choi hnem thin hle ani khuang choi ti hi kan thil fiat thiam dan olsam theidan ber tura chuan tia khuang kan vok ri tleng thin ang chi kha khami choi khani loin man lai chuan pasal tha te choi moi nan sa te sial te vok te talin hun hlim tak an mang thina chutiang hun an man chu khuang choi an lo ti ta ani tila kan ti sual lawang adot le chuan classic ania classic chu November tanga February thleng a o thina November chu mizo tongin samul pha thla ania February chu ramtuk thla ti ani kha he hun chung hian mitinin thum hlum anin bel thina achan chu khuate alo vot to thina tin a khawo zualai ber chu December le January thla hi ani thin ani lo nei mi ten December thla bu an seng zowa chu pol tlak anti thin classic hian kum top lam atanga akum le kum tir lam thleng a o thina apoi mo vevio ani he hun chung hian pol kut an mang thina no pangte tan chuan hun hlim ber ani thin ani lungdhoa chhawng an hnawta artuite sa te anin ber thin ani tunlaia chuan December nisom ni panga a Christmas te kan lom to thina tin January ni khata kumthar lim takin kan lom thin bok ani hei hi classic huam chunga omani angin
hun poimo tak ani nge nge ani